Rostan chuan alo bento Lucille nena zon khat han man chu acha kum lo khopang ka chung ten mel khre tha an nei mai thei kan han zo china nge tin an phone chun pho sap sapa ole pudana te chuan eng boina polo nei se da ka chan ka chung ina felang ti ka tiama che atia te chuan phone chu an da ta ni chu vele mak chuan Mr. Ken chu a bek nga la te chuan zaina pa hi Rosie classmate pakhat pa ania afa pa chuan a thian nu Rosie har sat na chu khredin ani hian a thei dan danin pui alo tum ve meka a chan chu New York kho pui sum don na vai virvel na huna an ho tu pa pakhat hi at classmate Louis alo ni ve lo wangani ti dan dan a oma be se ya chu a mel khya chu William ania helai huna an president hinia Mahse company dang tenen in rem siam na nei turin meeting poimo tak mai an nei lai nia dollar mak ta duai za som hi panga hu vel in rem na an siam meka ti boi chi zia zang an nilawa an soi ho na vor top a theng trap tua a poimo lai takani he in rem na hi a hlotin chuan William atelam hian dollar mak ta duai za som hi panga la yan dong theitlat chuti lai tak chuan William a soi tori chu lo lut hlol maya hetiang hun tua lo ti boi chu a chi to lo na tanga ban na tham atling Mahse tul hle niange thil engamo aron khil ruwa chuta William chu tho ta hluaya min kha thiam teu khai nakin dewa kan chun zom donia atita le lampang chuan William min chua san chuan kan in biak na hi iti top ngal nia kan nga yang tin soya chu tiang ngai ngai don ni point ka kalangai tho mai tin a sera choi chu a chui chuak ta tho ni sera choi hian enge a khil kan ti chuan Mr. Kenan alo phone a Heavenly Company nen thil chin fel tu an nei ni ti ani William atan chuan to lang makta duai za sum hi panga ain Mr. Ken hi apoi mo zo ka achan chu poisa achan ani mai thei Mr. Ken ang ei thai ro chuan poisa ni ravin ani na zok hi achan thei tlat chuta pon han chuak chu pufina khan alo nga klang maya William mi thamo alo tia Mahse William hian ang ei sakman lo wangin amel zawa kara chuan alu san tadai thum chuti lai chuan Alex kha an university piatewa lui omna bula chuan a thu ha chola lui kama chuan in ngai zong tuak te awa muwa an hlim mel le maya alung te po atileng roma ke thine na an hlim dun lai te asia manin zirtir lai te cycle khal an zir lai te ke thi makeup leina tuwa a hlo ve ang a khol ve tang thin lai te chuti lai chuan a phone alo ria zara ti hian alo khola zara chu tu nge kan ti chuan an chio group a na ho tu berania Alex po hi chio group a hian a tel ve ni mei chia chau an tel thrin sia iti mai theya an be khai kwal tu te u fak lo khai tu te le ice cream an ei chak chang te tui an in du chang te lo le sak tu tan Alex hian mangani Alex lo vakal hak ve alo tia enge ni ta tin Alex sir changa enge ti ngai lo local vatla ne mai tin zara hian asoya phone chu da ngala Alex chuan a phone chu akin chulai hmuna chun rang takin vakal ve mai boka amun avathen chuan zara chuan Alex ivari ve enge lo tia atia dollar so ma pe a ti bottle le khal turin atira min phone lai khan sui nga la kalo le phe mai turnia tin achanga zara hian enge diklowam kan zinga telve hi pe to lo zo kem ni atia nial boy ai chuan tin Alex chu ka bale mai nge tin kalta ni Alex chu ti botol ne na lo let le ya an in sapa zara chuan Alex min han zap te alume mai atia chu tiang chuan Alex chu an ti angina zela an bullo ka chuan basketball practice anom ve poka ti chuan zara chuan tran da tuang ule tin ti in an han tran le
Alex chuan zara te practice chu ai an ve rang rengot mai an mamo an soi huna lak sak turin alo om ve rang thin ani nakin deuh chuan meiche pakhat lo kalin ati nge an zingai tel ve lo alo tia abula chuan alo thun hnaya Alex chuan makati hle mai chunu chu a mel en mai poin mel tha angreng tak mai samsei mai tung lam deu ania Alex chuan hello a hantia soizom a han tum che chu basketball player pakhat chu lo kalin hei thran nu ngati nge khatiang mi che lo mai te biaka mei che ho thu thu om tuwa zara roi lai ni kha ilo kalma lok po khan mei che ho azab daya chu tiang vel mai chu lom boi pui du su alo tia chuan kaming chu Denmark salania basketball team a hian an star player ani hi business te po ka tran chawa kum khata mak tadwai hi chuang ka lo thei mai thei ni a thai tiam an ti ngal zung zunga chupa chu han en me point alak don ani ti khriata mei che thin lung chu an he zung zung thayang ti po a rin thei abana kan phar chu wang chuan kaming chu oi chelania zara then no ti in team deuh tung chuan kut chu han vuan ve a din chuan hing moi takani chu zara chui muang hian hei a boi dewa kanin kom don ang niang atelia cha kon vio nangin ngai lo me ka se tia din chu chuti mai in be don atum ho lo han chun zom zela tuma Mahse an team zing mi pakhat chuan kan tron le don ne tin alo ko le to zo ka ni chuta wai chel chuan Alex ne na chuan nui deuh sang chung chuan nang tungai hing kha tin han zo ta Alex kania ativata Mahse thil dang eng ma po sitam lem lo zep thuam lova mei che mel tha neya mei che mel tha ve deuh hlek tan chuan mei padang an tabla tuk ti chu Alex ngai dan ani chuta zara te kha an zo ve le chia zara chu do kalin awai chel hne la chuan ngati nge khatiang mi pa te do ko mo alo ti phe bok bok maya Alex dara chuan anam sona e chuan roi chelo bula chuan thuwa kan thuam hokeng kwal tu ka roi ni hi ngati nge khati kha ni lo biak a in cheina tong the ni khathiam mai lom ni tin zoi te na han soya Mahse roi chel hian chu tiang lam ka ngai tu hlenem a fel mel ema chu wang mai mai bale te na changa fela tin Alex lam chu hoya ka thian nu laka hian tlak nat i du wangin he na hi i thok ani zok lo mo ka khil chiang che be se du lo zok che tin a soya Alex chuan tin in soi fia han tuma Mahse eng ma soi lo chuan ngoi le ta zoka chu ti lai tak chuan zara phone chu lo ria tunge tin han ena i chuan a thowa chang tur chuan a kal son ta hei sindi ha tamte pasali la nei lo wang chawin lom an ngai tu che ole iman te chon lo kal la pa ka kan leng don nia hadam tumla tin phone chu da le hala oi chel hena avakal le ya oi chel chuan enge ni ta te na zota ka zon mole a chung ten pasal nei tu kan no na sadewa chung vel chunia atia oi chel chuan ika zon te chu a mel thalom chu tiang a boina tling don an ni atia chu tiang ani ngot lo mi pa zong zong hi nei tan adu ngot bik lenem du zong ten nei ve a tin Alex lam a hoya hetiang ang mi pa te hi kan nei du ngot bik don lenem ke ni po atileya ti chuan helai munan training hun chu azo to wangin an chuak ta sap loma an sun hu nok ti fel fai chu Alex na ni wangin ala cham banga Rachel chuan Alex chu akhong ai riyo maya hanram pui po du Mahse zara khan apo te ta wangin pui ta lo chuan akal san ve ta zo kane chutia Alexan mam nokati fel lai chuan a phone na lo ya mark khane kapu Mr. Ken chuan ka ching fel to ati alo tia a thata sat chu tin Alex chuan a phone chu da an ching fel ol sam le phian zok chu makati ya da ka khat pola liam si lawa ro su alom ve ngotang le tin ngai tu lai da nga vela chuan Alex chuan John hen atangin phone call adong le a lim mel khop mai Alex chuan iwal lim mel ve enge chan chin im boina chu fel ta ni mo a han tia chu ta zo chuan he
minute som ni diam ta khana fel vek te kan khoi ve chia tin nge khriat thei atia I hlim hmel ema a fel vek to ning chu ka ti mai atia ti chuan zo chuan rose po amu ta thato khop mai kan zawain zan ria min tri to na local veng che atia Mahse election lo vakal mai teu local velo zok mai nge te na changa a chan chu rose khana huat ti khiani a mu pe big che lo ne kan zawain kan kal vek angai lom enge I lo atia Mahse Alex chu kal du lo zo chuan I local velo chuan kan thiana I tel to lawang du lo thangang che tin phone chu ada Alex chu anui vervara restaurant lam chu apan veta a thian te thom a khria thom omna lam chu apan zela a thian te ba ka midang dangpon lo om nuala mi som ve lai hi an lo oma heu rose chuan a thian dang te po som nuala ni mo tin angai tua avakal hnaya mi zongjong chuan an lo en thap maya rose po chuan Alexa han mu che chu nangkha local vero ka tia mi ka mu that lai ni hlawa ka haulo me hanche atia chu thua khria chuan Alex chu athina rim deuh hlaka tun tum bak chu ka va pui to don lo chiang che em tin angai tua chu ti lai tak chuan zo chu local hnaya zoi te in a bul hnaya khanom su ke ma ni lom mi thian te chu ani kha chung ai vendu su alo tia ti chuan Alex chu a thu ve ta rose chuan ala e lo hmel khop mai mi thar pakhat chuan zoi te hian rose enti ziang I huat mel ma tina zota mi dang chin chang la khwe ve che lo ho po chuan an lo ngai ven deuh thak maya chu ta rose chuan ring deuh le lo tak hian he pa hi mo metro sky bank ka kat po nei ho lo vin a lo lu ta tin chu tia soi lai chuan mi dang ho a chan chin khwe to ho chuan an mui an lo hu pa an lo nui tat tat mai boka zo le su zan chuan nuam an ti chia lo thil kan ho don ania chu ti ti mol phom ka sakhyang po chu tulem mani o an ti dol sap sapa ti chuan ei to chun lo kenga midang ho chu an hin koma an nui ho diala Mahse Alex le a thian dang pathum te chu an be thadu lom lem lo chu ta ro chuan ente mau heavenly lion nei tu pa me po ka pa ma ngai dam dilin a local nia a han thia a thian te chuan a ro pui ngot mai hetiang khop hian thilin ti theiang ti hi kan lo ngai tua ngai mi lo an ti liam liawa an zinga me pakhat chuan nia pu donal ta ro pui zia chu kan khweka Mahse ni khat po aliam pa in ipa ma ngai dam dil thei tu khopin entin nge nin ti thei jok ram pui tu nei te ne lo mo kan khriat ve te mem ti na han zota ka khoi big chia lo ke po chu ka khret cha kania khapa khan ngai dam nin kon di da a ti ringota lok kan zo chinange chiang zo kin tin a phone ala chuaka ti chuan a pa chu an kola loudspeaker ada ngal boka kapa tu kan chung te bang ngen champui che tin han zota Mahse jing lama apa thin rim zia han ngai to chuan tle mena team le dewa a thian te khria ta chuan thuni ro pui pui sei chuak ang ti te po a lau le thong ho dewa Mahse pa chuan ro stuking khan ka thina rim khop maya Lucia khamul pui mai ro te ka ti wang te khan in kha thiam phot don nia an tia ro chuan chu tiang sei chu ka thian te nan ngai thave ve ka nia tin a tho hluaya akal khang ta dewa kapa nang ma chin fela ni ro te ro an tia apa chuan a chin fel na khria chu ni long chuanin jinglama khan ka tiang thu ka sei don em ni atia ro chuan chu tiang sei lo chuan enge tu nge thampui che ti kha min khil ta se ti nan soya chota apa chuan min thampui tu hi tu nge ka khachia bik lo gi thian ta jing me kha chu an ni phot ang ti ka khia atia ka thian te mo tin han hoi le ta Mahse ahun lai khan tu man trampui thei tu an mu lo thu an sei vek sia apa chuan I thian te jing me kha chuan ni chu wangin lawmthu lo sei sak don nia atilea a thani chu tin a phone chu han da dona apa chuan lok New York Mountain President William nena in nin ngai an ni nge yang a chan chu William chu min chin fel sak tu ni nan soya atilea ti chuan phone chu ta in rose chu a thian te nena chuan a pakal lea a thian te chuan an lo en thap maya tu nge khriat an cha kani
Rose po chuan William ở tên anin khét nái chút tung nghe nhàng ô tí na hẳn en qual về la chút ta am miếng bèo ăn chuyện nụ Betty hen à chuan Betty nắng bà hi niệm tí hẳn giọt ta thâu mày à Betty chuan mà cái tí à nuôi chúng chuan nên tiếng nghe chút tiếng cái tí thầy ang à hẳn tí à Rose chuan mà cái tí khóc mày in để đâu mốc à tí à nên nàng tí Stacy hen à chuan hẳn giọt lẽ Stacy po chuan anh đi lawmthu à xoay đẻ tí chuan pakhat te chuan a giọt zera Joe te Ben te Carl te khati hun laya ve zong zong kha zot beka Mahse Alex chia chu azot ve lo ni ato pa chuan Alex chia abang ta hepa Metro Sky Bank le bank pa ngai po thlir khang thiam lo hi chu ani em don en mon ne tia angai to lai chuan o Zain khan ni take ani khan min puya tum take tin a chhei chuak ta ti chuan a phone ta pata Zain chuan alo la hello min champui thei ta em ni tin a zot nga la Mahse Zain chuan nia kapa ne la khan ka soya pui liam anen te chuan kanin classmate thina lom tin min biak saka in tiama ti chuan alwakala Mahse inge chanchin zel ka zot le tamia lo hei kala mulowa alo la holowa tin a soya chuta Rose chuan ani chia chu en kim a fel vek to lom ka van lom tak em atia Zain chuan en kim a fel to sona that chu khala ka lom thu se po ngai lo chu tin a changa lom thu se ngai ti nge Heavenly Holland zia le an lom mai du ro zia chu ni khriat ve vek kha chu wang ka lom tak zeta ni tin a mit tui lo na ma Zain chuan a ho lutuk tin a chang Rose chuan anom no huna local ve turin a som nga la ilo tel ve ngai nia tin a som ani local lon nia ati also eta chuan ko sulung oi takin anui le thei ta ni bidang ho zong chuan makan ti khop mai Zain chu at taka hon cha ka hetiang thian thiu ti thei alo ne rang bik ti tu man han khabik lo ya mai lo tan huwa chuan Zain chu lo theng nga la bidang ho chuan an lo en thop mai a chuta ho chuan Zain kalom tuk tin ava pan chira Zain chuan amita enin chu tiang se ngai lo katan thil ha sa pon thei nem tin a changa ti chuan Zain chu lo thu ve turin asoma midang ho chuan lo ding thapa an ngai sang hlomani New York Mountain ta president nena in mel khriat kha chu an ngai sang ber lo thei lo Zain la chuan nuamatia chutia an ngai sang mai chuan changa ala ve pa pokani ngatingein din thlang thuangu an han thu veka Mahse Zain a thutna tur bek chu a ve ta haulo thutna zong zong chu an lu kha vek to wangin Rose chu han hoi kwal vela Alex la som ve chuang lo bok chia tin kha e tur e zo tap tho boka min lo wa hosan mai ta che poi ti lo chuan atita midang ho chuan ngoi ta thop maya Alex chu thodon em nge nianga chang le don Mahse Alex chuan khathiam ni om tak hian anui saya athil ei lai chu ada athowa pon lama chuan a chuak ta ni pon a chuak chu van lam a en wanga a thin lunga chuan thinrem na a konen tram ve at mai a chuan hu loka hian a thian te pathum po khan an lo zui ve nga la Mahse Alex chu chak takin a room lam a pan nga la in ko priya la han kalpel te chuan a thin lung chu atin thak zok thrin a thian te phak lo chuan anom na room chu a thlenta khoma chuan muin Mark khan lo ko la ala Mark chuan Alex Mr. Ken khan ni nom hun kha a khedua nangma mu che duin alo zong chuak don che nia atia Alex chuan a thalom kanu le pa te ta na merin om chu mai chana mu ve te po ka cha ka lom atia a that chu i om nom huna local turin kalo soidon em niang atia Mahse Alex chuan ngai lo ve ke man ka vapan zok mai don nia kata na hasal hei nem atia Mr. Ken na lo pan chila ni chuan midang ho zong zongin Alex chu minamai ani lo ni tin khe chuak don sia chu adu lova anun chu zalen taka
ani na dik tak tu man khelawa lamman hui aduni Alex chu inchung ko ti dan ni hleinem mi va pan tur zok ini hleinem an pan tur zok chelom atia Mahse Alex chuan chu tiang lam chungai pui mo lem lo poilo ingai tu an sal tu ni kha uak pa ka du hum khema ka va pan zok don nia tin a changa ole kalo khil don nia tin phone chu a han da dona Mahse mak chuan nak tu ka hianin golden mansion restaurant a hanin lunch e donin ka khia chu ta chuanin in humai ta cheu a thai tiam atia o tha tin a changa ti chuan Alex chu khuma chuan amuwa a phone chu en kuala ti chuan amu talo chuaka amu hilta a thian te po an lo thlenga an ri nak naka zen an huat zia le zaklawan ti zia te a zai thiam lo zia te bo ka ngam zia te chu an sei pa nak naka ti chuan chuan in ti faila mu tengu hei Alex po mu hil to nei hi tin thom an han dim le dewani atu ka lo nei chuan Alex chu class kal turin na chuak te towa kong alo hu deuh nap maya class an la an ban no chuan hadam turin rum lama an kal le chutia ruma aom lai chuan jo khalo kalin rose chunga thelenga mo a thleng ti na lo soi le ben le ka lo ve chuan enge ni le ta an lo ti wata kal chuan ni zan khan an tuem ni alo tia jo chuan en tingi hret thei atia wa sungna sa sia kong nal emalom atia nia ni zan khan zein nen khan anin khal chuaka konga hu sia anal box sia bike chuan tlu ko olnga tang an tluna deuh pon ni mai thei Suzanin balong ai van ro min tia tin zo chuan a soya ben le kal chuan vakalira ni mai lom an tia Alex local vedonem an tiria lo vakal phot me teu ti tur ka nei tlat tin changa zo chuan tun tum chu ati dui du topic lawa I thu le tin an kal san ve ta maya chu vele Alex chu chuak ve nga len taxi la Golden Mansion Hotel lam chu pan ta wanga he hotel hi New York a chuan hotel Chawngkhum pol tak ania lan po alang sa ani Alex chu a chunga chuan aluta alalu ngai big lo avangin a chung chu lo Chawngkhum vio maya Alex bo chu ming phok ve de hu ne lifa chuanga ain khau trep tia chuan dula pakhat makeup mang savak lem lo Mahse mel thang reng tak lo lu tum ve mek chu huwa ti chuan lif kong ka chu an hong le ti chuan ani po chu man mo takin a local thok loka an pani chu chuan lifa chuan an chuang dun ta arim po tui wang khop mai Mahse election alo mel na steu nge ni henu hian enge boy an le tia Alex chuan eng ma ken lo atia thingrem deuh tak chuan le lama hoi deuh maka mui noi de chu diklovem tin athla lo langa chuan hanin siam travela Alexian en to lo tu ani ti ain khaya Mahse en lo har deuh nge ni chuta kon hoilet lea munami ti viawam ni kon ti lea chuta Alex chu alum pup maya na ka tong chuan ti sen lo chuak ta henu hian ina ka thinia tin a thinrem chu tle menan re dewa Mahse Alex chu boruak honlum anna ka tawa thi lo chuak za in sum zo lo chu chiao palta henu ko ga hian thisen chu apek tatak mai chuta henu hian atinge moi chet mo em le a han tia Alex chu in thlakong takin kati palutuk ti pain ti su paper la chuaka an khu fai ma ngota Mahse ni na taka chuan an hote ba khoi sakani rengot mai enthil nge moi ti le chuta abeng tangenge an tum hun chun thlenga le fatang chuan chunu chu chuak ta Alex twin ngai to chianga ben po ka phu viau mai ka ba khoi sakani rengot lo ma le tin thinrem bena po en lem lova engpo ni se bathroom alut ti hrei ngai dam dil turin po na chuan alo nga ka alo chua chuan ente ka tumsa ni mi alo nia ka ti palu tuk tin ngai dam dil ta chunu chuan mi mu tu poi mo tak chu nei lo la su
police ka ko ngay ang tin angay damdil na chu apom lo na samay Alex chu in thiam lo khop maya Mahse ti vak ngai nom si lova an na ka silfai turin bedroom ma chuan lot vea ti chuan room number 888 lam chu panin chuta chuan Mr. Ken nen in mutur kha ani Mr. Ken chu ala upat mel vak lo le ngala hotel manager nen an lo in bia hotel manager chuan idu zong ani em ethil order te hi kan hotel ti lawa chuan hotel danga mu tu mai lo nia ti na saya Mahse Mr. Ken chuan angai sak mel vak lowa kan mi khwal tur chu lo thleng don tuang in kalson thei to em ti chawen a changa chuta me che pakhat lo kalin kapu kalo tlai dewa min kha thiam te atia Mr. Ken chuan ole vathuro kan ho tu pa lo la thleng lo hlawa alom ome ni lo se chu apoi don e mai atia ti chuan Alex chu avaluta chu vele Mr. Ken chuan lo ngai ven vata e kapu i lo thleng ta mo local ro ti na thutna tur do kan lam chu pan puya midang zong chu an lo ding thot maya atlang puin kum som li chung lam deuh vek an ni to ni mi ho sa tak tak le mi poi mo tak tak an nia Mr. Ken an huai thok vek an ni Mr. Ken chuan hi kan pu Alex ani hi pu Alex an ni hi kan huai thok ten nia tin in mel khriat tinga te han neya chuta me che pakhat lo om ve khan ehe ama chia khani alo ti rilwa a khurta li faka ben pa khani chiang mai atia Alex po hian khanu kha a muliang ti ren ngaina a khrebik lawa ama ro chu pa ngai tak chuan thuvek role an tia nichin dewa beng tunu bula chuan a thutna tur chun lo siam sa diam mai boxi Alex chuan zoi te in Mr. Ken hena chuan henu hi tunge ani vele an tia East Coast company a hianin information technology lama kan director ni lai ni kha Lucy ani ye an tia Alex chuan Lucy chuan en lia a in thiam lo dewani ti khriat tak chuan alo nuya en poni se I han e phot mai tengu tin an ei tur chu an han e phota Alex chuan atui hle mai kum sari chuang ani tong a hetianga ka chol to lo hi atia midang po chuan tui ti takin an ei ti khriat thaya Mr. Ken chuan kapu I puak mo be hotel lama chol hadam turin kan khwe da don senia tin a soya Mahse Alex hian chu adu lem lo an university lama ale le hun trap to a ama ro chu an tilung oi lo ne khriat nan nei wangin an hlau thong em maya enge dik lo omem tin an zot ta sek maya Mahse Alex hian chu tiang lama ni lo kan ei bang he min pek sakula ka thian te kan hon ve thoi zo ka nge adita midang ho chon makan ti hle mai mi ho sa tak an sia a thian te ngai poi mo box si chu makan tia kampu la ni mai tur chu a fel don hle maya tin an lo hlim ro ve hlom maya ti chuan an ei bang ho chon pek saka chu mai ni revin hotel manager hian ei tur dang thar lam te le in tur tui tak tak te ne na pek sak to maya Alexan chu han en kwala ngoi teu in pek tam ma ni thian pathum ba ka nei theinem box pakhat hi ka honanga atok mayang tia ti chuan an chuak ta Alex chu alal khop maya athil hon tur te po chun ken sak thapa an zui chuak dia maya pon an thlen ho chuan ole in ho thei tuang ke chu taxi ka lo chang to mai nge atia Lucy khan kapu ka thalon chem ni sota son ka hung tho lom atia Alex chuan oni me ro se atita ka rom na lam pan chuan an kalta Lucy chuan ngai damadil pa pu Alex ka ti palutu khongai in idu chuan min beng let ve me ro tin a in thiam lo thu soya ngai lo ve director Lucy chu tiangin ka ngai theinem ba ka lo thir na sa ve deuh che lom atia Lucy chuan ka van lom ve o ka chunga I thin rem zui lo nge ka be se atia kole a thae kan campus thleng min thala atok mai atia Lucy ka moi nal tok mai chunga chuan an luta chuta Alex chuan a thian pa chu phone a khuya ngein atia hei hospital a kan lom ro si omna khan atia Alex chuan an omna room number te chu azota
a chan chu dam doi na zok chuan ei tur chu va pek chil mai kha tha te deuh zok ani driver nena chuan hospital lama o an tia Alexian Lucy hi apian moi atia a han mel le trep thina Mahse chi to lo tuna chuan ani na dik tak Lucy hian a khretlata Mahse Lucy hian kapu in thla hon na tur to lo nia lifa ko manghan kom don lo nia tin an chong mor muwa khatia in thla hon dui chuanin khatan pon nuam lo nia atia chuta Alex chuan intipa takin Lucy ram chu tim lawin a han hoya pian moi takle mel thatak po alo ni ngei mai tlangwal hausa mani se nuna mel thabula om tambik lova chutina konfi ngal ngot bik lova chu mai ni lawin azam ro vele jok nge ngea chuti chung chuan dam doin chu an lo thleng ler mai Alex chuan kan thleng ta ni mo ani photu o tin ka tong chuan a chuak ta Alex chuan dam doi na chuan ei tur lalum wang mai chuking luta a thian te chu an lom ve ngotang chu ro ma balu chuan rose chu lo mu ba maya ain liam na lutuk lem lo nangin an lo tuam na sokhop mai midang pol lo om nual maya zo te thian pathum ti lo chu midang ho in la chang ka tak tak mai chun lo om treu maya thil pek chi khang alo om khat deuh nu mai boka Alexa valu chuan an lo hoi thop maya be se I mean lo om tama Alex chuan ro si thamo atia chan po chang lem lo Stacy chuan engei lo kena atia hei ka thian te ei tuang ka lo kenga atia Stacy chuan dam lo kan tu ni lo kala mo kan tia I thian te ei tu pe tu mai lo kal atia Mahse jo khalo kal vatin Alex si thian te ngai tu amiania kan ei tu chau ni ravin kan zawai ei tu kan lo kenga ni hi atita adan dana chuan a thian te ei tu chau khan ni lain ro si le midang te po apek te langai don ni na lang anjinga pakhat chuan dam lo ta na ei tu lo keng ka voi khat khriat na ni anjinga pakhat le chuan an keng thrin tho lom Mahse an chung te an nu le pa te nan gen sak thrina an chung te po ni si lawa an lo ti dea ang po ni se ro sian Alex hi lom vak lem lawa le lama hoi sana athil lo ken po chu angai sak du lem lo chuta midang ho chuan eng moi lo ken chu lo en hum khimela an tia midang ho chuan en khera ngai mi eng thil vak nge ken chuanang an lo tia pakhat la chuan ngoi teu delivery na thok thrin ka huya ei tur man plom te te a deliver thrin mana pokon sa ama hi ka photo tlat chu wangin thil man to tak chu lo keng top nang an lo ti da thul midang la chuan ei tur man plom te te deliver thrin khamo rice le noodle ti vel anianga an lo ti boka aniang ni rice ti vel cheng somli somnga man vel ba kan ni om lo mai te an ti sap sap loma chutia om verang la ya an rel mol ta ka chuan Alex chuan no ma ti ta chi alawa a thiam pa chon hena chuan kha ani na ta ka chuan nang mani pathum ta na lo keng kania tin a polite kwal du ta bik lawa a chua san ta rose ta chuan in ein hem lutuk nge o in vala tram mel sia ti in alo la deu zuya zo me po chuan an ti dan chu nuam ti chi alawa Alexa thilo ken chu an din na si ga chuan an da thra chuti lai chuan zen khalo thleng ve a Rose ka thiam lo ni engei lo an atia ka thra kan tuam ve deuh mai ni hi doctor chuan ni hni hnuwa in chuak le theyang min tia atia ani chu mole ka thiam lo veka ni ti in zen chuan soya chutia hoi lo te chunga nui sang chunga midang a han bele ngal mai thei chu midang ho chon makan tia Mahse zen hi mi ho sa thil ti thei la tuk tak mai mel khriat nei nia an ngai kha nia chumi chu an han khira makan ti te po chu zia dewa chuta mai che pakhat lo lut vele a chuno chu tunge kan ti chuan rose ni te su ania engei an I try em kalo khe ve chia ti in su chuan rose ko chu han vuana rose chuan kanite ka thalu tuk min ngai tuan I kham lo kal khek pongai nei nem ati ta ka chuan a lo thon na te po chu zia ta dewa zein hena chuan nang ma hi ti ro phur tu kha wa te sura chuti chung chuan in phur chuaka film kho deuh tur cheu lom a chunga thil thlo zok thleng ta se amoi phur don sin atia
chu tia an ham hal deuh pop mai chu midang ho chuan mak ti takin an lo en thap mai a Mahse ko sian kanite khatia hau angai hleinem ati lui ni bik lova kan chung ko house na kha zena pa hian min chin fel puinia chu wang chuanin tin han soya ani te chon zoi te in engtin moi tia atia ro suan chiang zokin a han khol fia Mahse ani te hian a oi thei chi lo chuta athia bang to ken ro suan soi fia le apa hi min na mai ani lo nia puilia ma ten khan in classmate thin ania o somte min champui mai lom alo tia Mahse ani te hi chu thil chin sang alo khedewa chu tia in classmate awang rengo ta sum don na thila million tak thutluk na so son tiu thei ni renem yo hedik meng mo ti na zot non lai kheka chu ta zen hian kapi achin fel dan tu khia to lo nu khan kapa ne na ka soya ani in min champui ta chu ti chung chom min lang hlela a om lo deuh lo mo alo ti ve Mahse su chu athina rem ta deuh thlaka ka soi zong chu chu ti mai ol sama chin fel the ni lo ka ti mai nia President William te chu ka khwe lom chu ti mai in thil kan du du ti tiang ngot the ni re nem atine khama chu ta zen chuan min oi lo chuan ka pa ka phone nga lange in khwe mayang atita a phone chu ala pa chu phone ta o ka pa thil ka lo zo lok tian se nimin khan President William nen khan in mu tingo atia kalau lah chiang lo che ni mo ko fa pa nia ka vakal nge ya Mahse a secretary khan a mu thei do thu min khila a buai lu tuka biak poka be man talo atita chu thu khriat chuan zain chu alung phuang ta khop mai apa chin felani hau lo di chu chiang ta Mahse zain chu le ma chang lak lo do ta sei je la ngai ole ka pa galom lu tuke tin le ma chang chun zom ta sun hena chuan kha kapa ka phone a sei zo chia lom President chu aman phone ngei na bia lom kan chin fel ani kha atita ros la chuan ka ti mai kha ani tel lo hian kan boi tur zia chu e lo ti zom zata zain kan te hi khathiam te thil hi oi mai ha sa thina atia poi thei nem tin zain chuan a soya chuta ani te chuan ani chuan a tha ni mai lom hei man mo takin ka lo kala ka le le watangai engma po kala e lo wa thia ro sian ke ni po engma kan le e bi hlei nem ka thian te po hi na ka la tram to ka tang o daw zok mai la kan e tlang chu atia ani te hian nia a tha Mahse ke chu tianga cha chop po ka man to lo ka la tram to tin a han hoi ro ya Khawlbawm ken kha mu fu ta hi nge ni atia kanite kha chu khoi su ei tur tu nai ni don lo kha chu atia Mahse ani te hian atlom le to lam ani lo engkim hian lutna nei vek chu wang chuanin ka la drama ke chu hi ka lo e mai nge arim mai em a han tia nial tu anom lem lova a han hong chu arim tui kha kon chuak tran ta ei tur man to la changkang tak mai chu lo oma arim chuan omna ro ma chuan nam chuak ta cham cham maya midang chuan avan rim tui ve enge ni tin an kon bok ta tu mai an han phora wine man to takte ei tur tuin hai tak impact thap mai te chu alo om deuh trau maya ro chuan enge oma in chiang chia mo lo tia ani te chuan heng wine te hi to lo sang rok man ani hi friends ma kan kal tum khan ke in to sin atui dan po alangai rang nei hi ain ang chia tin midang ho chuan in ei tur dang po chu an hungai do alo nia am voi khat mu na te nia su chuan a soi fia zera hemi hi chu tiang khatiang chu nia tin aman za ne na soi thei ta mai zera hei phei chu awang te sin poison e wanga e ngot thei pon no hei hi chu mi thil ti thei te chawina an ei thei sin tin mi khwalian tak cho kan ei pui thina chu tiang meta na an siam bak chu ani ngai do khoi mi nge mo in nei le ati zuya ro chuan ani te hena chuan kan khriat ve lo wang min bum mai ni do mo atia a chan chu Alex Khan he tiang thil hi lo keng ang ti arang lo khima ka fiam thul he nem ala lum wat le nga la alum lai hian eyangu ani lo chuanin atui to thrin lo tin an han ei khom ta a tuian ti tlang khom maya
an voi khat eina te ni deuh vek hlawm ani rose pawh chu eitur chuan han pe ve a ei ve ta a be sei ai tui alo ni ngei boka an rela tram sa bok nen an ei zo thuai ta maya ani te hian hetiang eitur tui hi ka be sei lo sin le a petu chu a fel hle ang atia atlai zel ka valet to photan ke chu tin pon a chu ma chuan rose kha thil petu che kha tunge ni ka khwelova ama ko chu mithil de thei takani ti khuyala ngai hluang che ati le khama chuta a chuan hu chuan susan khalo kalin rose alex hi kan ngai angan nei ro mai theini ngai dam mi dil te po angai don in ka khuya atia ngai dam mo khoi hotel vela mi an e bang alo khom mai mai niang su atia susan chuan a be se lo dewa a chana wangin makatia o ai pek thap kha khoi hotel in nge an ha thokte an e tur an e bang dollar sang rok man te hon tir duang atia engponi se atlai zela a kan va ho be photange ti in pakhatte te chuan an chuak ta sap sap hlom ta ni chuta alex chuan a thian te hena chuan in soi fein hotel pakhata ka thok ve thuina chuta an boss chuan min khongai hlo maya min pe khom ta nei kha tin a thian te chuan a tui zia chuan soi pa mol mol boka voi khat chu lo dil le te ya ten ti Mahse alex ngo chu ngoi ranga chuta tang chuan alex chu mithan khat chuan ren hel na chang an khatram ta ni lai khata class bang po me che pakhat hian alo ko dinga alex ka life khai en ve thuinem alo tia chu tunge kan ti chuan manzan lo ko mi ni kha ni chuta a chan main ka life zia ne o lo en ve ro account te lo siam la nang ma hi ka mungai lo kan che viewer zinga hian an tia abula thian no chuan som du su om chuang lo an ga thei lo tuk alo ti su suwa mini hian ga thei le ho salam ani lo en tu khat pung zel se ka du na mai atia abula mi chuan min champui thei tur pon ni chuang lo en tu lo som chu min en lo top ma se ke chu poi ka ti lo ati khama chuta ke thi khalo kal vele ngalin nia dik ichil pe ka siang thon mai alo tia midang pon lo thlen bel zela alex lam reng an ngai tu ta lo mini hi manzana do lo chu za chu an pe sin an van nei ta ka ni tu na pe chu na la ka to lu tuk an tia a thenin mini i hausa khuna min kha veng se o ten ti thul an ka deu chu maya mi nan ngai ven jok deu tran tatlat maya ke thi kha chu a khriatin a rilgo na deu tatlat mai ni inge mon lom em le zan khada van e wang mai ka life ngai da wa han life ve che nang chon ani ai chon ka bon fe zo khang mo le tin ai ngai tua chu ti lai tak chuan ka dum moi mai hi ro tlana an university kalai tlangwal pakhat ani tunge chu kan ti chuan billy ke thi bial pathang ha nia ke thi chu vatlan vata ivalo theng ha ve tin a fo pa ti chuan ka chuan anin zui lut ta an tlan da wang maya ka an chuan wang lai chuan a thin lung po adam de huaya a chan chu ka changkhang nei an tam lo anei om chun pakhat la abial pa nia alex kha lo langai zong rang chuan o tun hunanga te khanin ka va han sak ton em ti nei ngai tua alex lo ngai rang ko an life en to tan an som che nang ai thau chu ga bial pathar bili hian enge ti thei kan kha zerang chu tin ai ngai tua thin ran ti tia bili chuan khoila mangai kan kal dom tin ke thi chu azota chumi pa chuan ke thi taksa ta chu an chu kwal vela ke thi hian abial pa bili hi adu em maya a ho sakna le a mel thatna chu aduwa ama wang hian social media lama po info lang ta se mi ten an ngai san pha aring hial ni restaurant changkang tak pakhat zona chon an dinga chuta ke thi chuan he hi mo kon chol nam hun tu chu kalakal mi lo sinatia mugan restaurant hi la ve pol takania bili hian zam su o ka haulok vek tonia buena lowang atia anina taka chuan helaya cholna tur poisa hi bili hian a tho chua tongpon a pek tur neta se a pe thei teulo Mahse chungte ho sak zak zo ani mayang chu chuta waitress la no pang tak hian
lâu có ngủ in hậu sai em thọc thang tan nia cái là dễ mắc là vai in lâu khát thiểm đón nia tia Billy hiền Sterling nằm hình cái hậu sa tổ khá tia Sterling không mò lâu có ngủ tin đồ can nó thuộc lắm bằng ngã chuan là khuê phê anh nó thuộc mình vẫn thèn chuan anh ông heo khóc mày cái thi bỏ lúng ối khóc mày mua gần restaurant hay đăng đai về không khơi mà ấy thuộc bỏ đăng đai tắc tắc cái nền xia mà anh muốn mà anh chơi ball đàn để bỏ thằng lắm mà anh bol về là để chuan music đúng thiểm thế anh lâu mà anh lâu ơi pa cái thi là nuông mà tia anh kiếm chúng ở này tu ang mấy hiền anh đã bơi mỗi em mày nè lẽ là mà chuan Alex nền khát chuan anh mình lom mà anh trồi về thuê na cho ta chuan sáng mình suốt tắm đều tiếng gì à khăn anh trồi thuê nè hết tiếng à nuông mà đã em bộ hi ao ổng thấu mấy cho ta áp phone cho ta chua kinh anh ông nó muốn về chuan hành lộc qua la bên đi lâu lăng về la tin anh lạc của kiếm viêu nô chuan apos đọc ta mua gần restaurant à các mong ấy bèn nền tin caption te chu han siam về la cho ta anh tin nghe in chol thấy rồi các bạn kalau về chắc thì te chu anh còn comment phao được dung à chân khát line lal phanu ang mấy lom malay ni anh phát vật sẽ về tên on tia chung comment han chiao chuan Alex kalau chân khát chu cái tiệp phụ mang ấy ala ti chắc này chu post chu Alex support chu na lo mu ve a lela ma chu na ro na khop mai ke thi ala du wang ne lavin beli ni na tik tak zok chu a khia chian em awangin le na kin lo ka ke thi la ka thei to zia le ala khong ai thak to zia ngai to chuan a ro lo na pui dok sa deu ni ma se chu me wang chuan ani na tik tak tak lang ta se ama mi mal a than wang ni lavin asuma wang zokin alo le don sia chu Alexia na du boxi dawa chu tia angai tuan neu lai chuan mai chu pakathian ma tinge athala kala endu o alo tia an hoile chuan emma ke thi thran nu kha lo nia I hun kal to wanga ilung ai rang te chuan Hmalam huna wanga lim na hun nei don lo sin lo ka ngong to thri tang che tin ngam ang kan tak chuan atia Alexian a ke ma zo kin ga tri don se nia ama pon min tri ti tum to kha patri che hun toin ka khia mua cái nào cần về mấy đó em nhàng atia em à hiền cái thi là đủ bị chút cả khía mà sẽ âm hồn tôi cái in lần chen hi ở thật lâu Alexian chút năm này đâu cái cần về chắc thì cả khía lắm cái cần bùi ăn sẽ tin taxi chú ăn thao ta âm hồn ăn chen xuan Alexian aku ta kaya at chung ăn lu to na em à chú azam ang văn khop maya Alex lu lâu là thoáng cả khía atia lungai su puisa ka nei lom ipe ka ngai don hlenem ke mang ka tidon nia tin achungan lu po chuan ema chu zam hle maya atha te khunga min kha thiam te bathroom ka phan lok ngai atia Alex chuan ke po bathroom ka kal du tholom tin bathroom lama chuan ang kal ta ve ve a Alex bathroom atanga akan chu chuan bili le ka thi te kha an local ve chi a ke thi chuan oho anh ấy hết đã tê còn tị về thì à, số tạ chán hắn tung gió vạ, beli chuan, cái thi hi đang ngày vấn đề em níu, các khởi mòn liền xe, bé xe nó đầu xiêm tổ sụ, tin, mà sẽ đặc xuân ngay bây một lâu tiêu khét đặc hiền, ở sân ăn tôm à, số tạ cái thi hiền, ác kẻ chưa vật lộ à, Alex chú ác chú ta chọc mày à, cái thi hiền hắn nghĩ gì ta, Alex sẽ gọi thì nó gần đều hết cả. Mahse buena in rol luai chuan tin a in sum la ta kham zoka chuta kal san mai han tuma bidi chuan akal na tur lo dal le a chute mai ol som chuan kal don lo ka pu min khong ai ro ti la ka kal ti rang che atia ke thi hian ngat ti nge mo iom lo na tur huna te ilo om ni security ho ko ko nga an pet suak wat don che ni atia chutia anin chan buai chuan ema kha alo thleng ve chi a du tok teu in poi nghe soi en wang nghe khatin ti alo tia chuta ke thi chuan a to pa chuan alo kal pui chu ka khata e mi hlo cham pani in lo in ko pani mo ti in an ri suwa chuti tak maya a thian no ni thinin a han husita chu makatia helai huna hian lo kal lo top zok to ko sin mole ti in a in chi ko ta mon mane
chang tam lo chuan ema chuan Alex kut chu akaya kal fatang tin chua san han tuma Mahse bili khan kal alo phal lo chuti mai also min kal don lo chuta ke thi hian bathroom main thiak tu hotin an lo kalania tina aw ta chiam maya chuti aw ta ka chuan mitang ho po chuan an lo en ta thup maya hemi te pani hi bathroom mang tu hotin an lo ru tania chu po a thlonin atia mi pui te chuan ani chu chutin mi do an bathroom mang tu an lu ngot thei le nem en kim hi man nei veka sim male tin an phun ta sup sup maya chutia an phun ta de sup sup pa chuan manager po chalo theng wata ke thi chuan hemi te patni hian ni tin an lo ko khal wa maya manager chuan loin peng dai teu tin Alex te ram chu apan haya kapu min kha thiamula min lo vat chwa sam cheu customer tan lo chuan heng hi man vengot kan ran ti lo ani tin pa ngai takina han tia ema chuan acha thlak mai kalang atia Mahse Alexian kan kal don lo customer lom kan ni ati ve ta tak mai ke thi hian manager beran chuak tu kan ati cheu chu ti na lo soya chu ta manager hian kapu chuak mai teu security kan ko khera tu lo nia ati leya chu ta Alex chuan kapu kan hausa da kalom chol tu lo kal kan nia atia ke thi chuan oi lo lutuk chu ni pa chuan kan hausa te ti ve la lo tia Alex te ang chol then ni te chuan in restaurant chu atlas hiam le ni mai alo ti zia mi te chuan an en thup to mai Alex la en mai chuan chu lai huna chol ve then me la pu chi lo bok ne chu ta an manager hian kapu ko sei to ang khan min chua san lo chuan security kan ko tak do la ni o atia ema chu hlau thong to khop maya a me la po long chuak ran ro chu ta Alexian odam da pin table number 223 hi kan hausa chu nia kapu a han pelea ila oi lo chuan hei ka ho na po ti na phone na mi chu han en tira chu ta ke thi chuan 223 awamak ve chu ke ma ni hausin atia Mahse manager chuan Alex phone chu en pangwanga chu ta noi chung chuan a pele lia kapu kan khe suan ani ke ma ngai ni nom na tong hmana ka khoeng cheu ati tamaya chu ta che chuan ke thi chuan ni lo kapu thil khe su lo mani ke ni point chu lai mun chu kan bukolom tin bili chuan a phone chu han phok vea hei kan ho na po tin a kon mu vea chu ta manager chuan en wanga ani hi sual chong hei nem nang nei om na hi chu minol pui om na hmun ania pu Alex te om na tur hi chu VIP om na tur hmun ani thunga anam ba hi loin anga chu wang nei hi in buai atita ke thi chu an sum zo talo enga hi VIP ni ang mo lelama chuan college sa po ei tur man to engam lo khopa in ran khania chu po poisa nei tam lo wangin ke thi tan chuan oi ngai nam lo ni Mahse soitam to lovin manager chuan Alex te chu anom na tur chuan a khoya mi om to na nu ni om tak mai chu alo om deuh nuai mea oho amma chol zo che ten hum man la seng pen lo nge man de atia min kha thiam teu rang theyang dakin kan on ching kan nga lang tieng manager na soya chu ta waitress thok thak nu kha ba ko wa ta na tinge hi chin te la ni lo hei amang tu ten lo chen to hi atia bathroom mang tu kan ka pon kal lo ka atia enga hemi te hi lo ma mang tu tu chu tu te nge moi lo lu tir le ti manager chu lung oi lo khop maya waitress son khul hai takin kapum ni kha thiam ro tu te nge ni ka lo chen va dang atia chu ta ke thi te ka lo theng ve chen nang ni bok mo na tinge kan om na tu ka piang in lo om alo tia manager chuan pu te u helai chol hi nang ma ni an ni a han tia o ni ye enge boina om tin ke thi chuan a chang va ta chu ta waitress khalo kalin poisa dong tu in a ron zuya kapu thok thangania ani ro zok tu lo lu tir ni kha kha thiam teang ala bangbo ve ro tuka a ron ti ta waitress la chuan kapu min ngai dam ro number 223 kha in ti sia VIP la mak lo lu tir pala lo male a kal vel dan hi kala bel lo lu tuka ati nia chu ta manager chuan ke thi de billi te hna chuan kan thiam lo ani chu min lo kha thiam mai teu anol pui om na lama chuan lo vein son mai te chu kan VIP te hian zo em hai atita Mahse ke thi hian ro oi thero ateu lo mai eng wang nge kan kal bik ngotang anni hi anom bi kang mo tin ain kuang kwa tak mak maya
chu ta mane zo hian VIP room hin man du chuna man pe thei tholom in du thawem ti na han soya mang duang chu kan du wang lom kan on kal atia mane zo hian ani chuan an siam on theilom Mahse VIP room hi chu engkim hi ale so ma don in a to ka nia a chan chu engkim hi ale so ma thain kan siam ta ka kan bua sai ka kan iwang ani miang kan thleng ma su zok boka ala ti khama poisa pe tu tung chu ni hau lova Mahse Alex la kat lom chu a khoi em avangin ama thuin thutluk na asiam pop pop mai ni Mahse bili chu zam takin ngoi lok kapu VIP room chu exat man che nge in khol thei ngem alo tia tuna in ei tung ho zong man hi do dok sing khat man ania a ho nan khan do lok sang khat chuan VIP room man khum hi do dok sang khat le zonga musician ho kan roi man hi do dok sang he nia chuan a room kan lo chei man kha do dok sang khat zakua ti chuan a va in do dok sing khat le sang dok le zali ani chu a han tia chu ta bili yan ke thi anol pui omna chuan in kalmaila ati ka su mai ka du lo Alex la ka tlom don lo ati rong maya chu ta bili chuan oi du chuan in yom theilom Mahse ke chu ka kal don ati ta mak maya a om ve bok ani poisa anei dai tat lo a om gai po le mo pho tial don sia a chwa san ta mak maya chu ta a poisa pe tu berm tu na chwa san tak sia chuan ani phei chom poisa nei lo le zual en tin nga ni don ngai tu na boi chana mi te da chuan an lo thial da thup box si amual photom main Alex chu amel ko ka bili chu ava zui ve ta ti chuan do kan chun han ti fel kai zunga Alex le Emma te chuan thu thei ta ei tok tui tak changkang tak te nen musician te chu ti lai chuan ke thi le bili te kha du than chu dang on hek lo anol bui omna lama chuan an som ta nge anom na tong la chuan Alex te omna kha ava mu thei che le hala a in thau bong khop mai ke thi chu lung oi thei lawa an ei tu ok tak la chu Alex te ei tu nen han khai khin chuan leile vanang ver ani a in thau lu tu in tin nge Alex kha kon fi le khoi ton nge mo poisa nei le ti chu angai tu na ong tan ta chu tiang che chuan Emma po kha a ei ti thei bi chuang lawa za po don lo poisa nei am ni ti ta lol maya hadam phot mai te a ti rong ata Emma hian poisa khoi ton ngai nei ti ka kha thei ngem ati le chu ta Alex chuan khoi to ti a khanin investment tlem te ka ti vea ti chuan ka van nei thu ta dollar noi ni vel ka dong thu ta ti na cheya millionaire po ni ravin billionaire ani thu sei vai chuan tu nge ama tu sak tak tu le a thian dik tak a khriat thelo pha don awangin Alexia lain thu pani chu ta Emma hian ei tu ei nan dollar sing khat le sang ko vel kan senga ke chu ke i tu pha em po ka chuang lo a tun khan lo ka ti ati lea e poisa man dan tim ko te ani lo chuanin ira theile thoi don ania atia Alexian lungai su poisa de chu man ral tu ka ta na kan tho chualom ati osam eta chu ba ka thian zinga hian min ngai sak tu be ania helai huna foi chi hi ka ba lom ati lea chu ta Emma po chuan ngai thatak chungin athil ei tur chu a e ve theita an ei man zong po chu Alex chuan pe in chulai hun chu an chua san ta ni ke thi le bili te ve thung kha an lom lo dun khop maya an in taka chuan bili hian zan ria pokil pui ma la tuma Mahse an thil to na wang khan bo ro ka phum thei to lawa voi khatma ka chu pui to lawang ti khol ko chungin mei che hostel om na thleng chuan ava tha ta Alex po chu aru ma thlenga hadam tak chuan amu sei se ya voina thil ton te chungai tu neu newa Emma ero angai tu lo ke thi khan mak te taka athlir lai ngot mai chuan mit thla ala cha mani tun pha kha chuan nei zong po hi ke thi tan khan ui ngai lo ne ya Mahse ami zadik tak alo khet suak manero alom let ling thung ani na taka chuan a thin lung a cham plak po ani to lowa Mahse a thin lung hi a thun ngot thei bik lo bul ka tran chia ni ke thi lo ngai ran ko enga tan ma ka ti bik to lo se tin a phun sap sapa ke thi po angu ma chuan ai ngai tu na sa khoi tang nge ma poisa nei tingot mai chu ngai tua a hu kin lo ho sang nge ni
ngoi te Emma kha ka bazot chin piang tin za po soi thei lo Emma omna lampanga chuan avakala Emma la chu thian ten hena chuan Morgan restaurant an chol thu lo soi chul maya Mahse ke thi chu vakalin eso ke thi local I video post kan lo muwa Emma po he kal vesin inin muem an lo tivata ke thi chuan chan dan mai athiam lova kal chu kal nge ya Mahse thil thlen dan kha za thak boxi an zona chu chang thadu lem lova Emma hena chuan local lokte zodu cheka nei atia Emma Alex Khan ama thuin em nia huai che ati ta tol mai o niang chu ngati nge chu chui ta na nge poimo na Emma chuna tia ke thi chuan Mahse poisa khoi mi nge nei atia enge tu no ta ka nge pen bia wa tin Emma chuna changa o Emma thin ron nga lo la ka bial pal huya ya ka ngai ve na thiang lo mi atia tu ta Emma chu ngoi wanga crypto investment atia avan ne ya dollar noi ni a hlo thu min khila chu chu ne mai ti tin Emma chuna soya dollar noi ni a tin ke thi chuna zot nga la Emma chuan o enge chu chui ta na tong kai na a voi khatnan election poisa nei ve lewa chu po chu sakitum lem ni tin takin om tiang la tha zalen ro atia chu ta ke thi chuan Emma yu khelo emai mi có thể poisa hi ka deal dul hi nem thau thong do su ama zo khian lom min na pele bek don atia eng tak chu ti tum leang mo atu playa chuan Alex chuan lepa thil ti tu kan avangin avakala a thian te ngak khot lai pa Mahse me che pakat hian Alex lo tia Alex chuan tu nge ni a khoi thei ngal tu dang ne vin ke thi kha ni anin ngai zon la ya hak thin ko lum wa ngai mai khalo ha Alex chuan angai na a khelo khop mai a hoi hu maya ente he ko hi kalain me itm a han tia chota Alex chuan engei du ati deu khoka ke thi hian enge min ngai to mi ngati nge even sual ta ve a han tia chota adara chul pa a thin lunga hne thei be se ni Mahse Alex hian a kut chula tha soidu I nei lo chuanin ka kalangai tin kal sona tuma lep chunga chuan alu santa Alexian ke thi hi ada poimol hi ya avoi khatna na ngai poimol lo ta chu khesa thom Mahse ke thi ro ngo chuna ve de hlek chu ta thin rim na in alo khat nga la Alex min phangai na khak chu ti mai na ga don lo ka khialom ti chung chuan lep chunga chuna valut ve ta mi ya hey avati vaka bidang lo ve te po chun lo hoi thup nge nge ya Alex yo khiat nei tho to mi ni kum te kha min star ve to 10 oma Mahse nangma ka thang jok chia hotel changkang le restaurant changkang tak taka min khuai chak te pon tam line itan khang ha kan hol veka ibula kom thina chung zong zong chu he tiang hian min thung rol le ron mo tia nangmang hi ka tong ngai do sin Mahse he ti hian engkim I to vek don mo a han ti chuan medang ho chuan mak ti nan lo en deu thup mai Alex zok chun thiam lo mel deuh thup maya then khat line tuna taka han thren nangma thang tu che ti dan chu le ten lo ti mi pathan khat la chuan abial no su avan ti khongai thak an lo ti bok nen na tinge su tiang mi pa te la zui du to su aphu lo che ti tok ten lo oma atom zo khi chuan engman khoi tak lo an mu dan an sei vera mai ni Mahse Alex chuan thudi ka khia nangma wangin mi ho sa tam taka kal sana ti te kha chu tiang om kha si lo nia anaka thei thrin Mahse ani ngai zon lai khana duat thei maya ata neng po ti huamin atu chuan in lo tok thrin te po nei kha Mahse mei chedang ho chuan Alex ahnel thot so tha su ilain chira nge an lo ti ve boka chu ta ke thi chuan Alex chu khut chuan buana midang hena chuan milong ai ven to su hei kan thadon a han tia pona chuna kai chuak ta Alex chuan engthil chiang ai ti tu ma han tia crypto trangin de long noi ni dong an tia adikem atia Alex chuan a kha thiam ta inge chu ta na tong kai na ti na changa ke thi chuan chu tin ti nga lo la sun hu ngai om tak tak te kan nei to kha a han ti lia Alex chuan
ข้างสูงหูได้ค่ะอินเตกเล่นแหละเทนักสุนิสังจนอมัลเต้เต็งกับตะกี้ก็เล่นได้หวังเจตัวหน้าจนมาเมียงเข้ากันในตัวเราส่วนเองอังนัสซาปุยนอิตานอินเป็นไม้ละอิดูโตกอาทิตย์โจดอนช่วงเราตีมันเครียดเทียมที่เราหวังกันเราไหมทีมกับสนับตุ้มตากะที่ละส่วนโอ้เราท่านเราเวลาจุดดูหลักหน่วยนี่ก็ไหนเนี่ยไหมถือว่าเนี่ยมาเสกเทโต้ก็ช่วงไอ้นี่ชุดเต็มไม่เอาสมิงกับเบย์ลงถือว่าในเราตีนอเล็กซ์ตีนว่าเอาเลยอะอาวัดลานะอันนุ่งละมาจนว่ากัวเอ็นเตะยังรู้ตีนกระตุ้มไงเรามาเสยดูกันเลยอิตานาชัดโจกกับเบย์สีวางเจ้าลมก็เกิดสันเจตียชุดอเล็กซ์ส่วนกระตานาชัดตัวมั้งอันที่เนี่ยกระตานาชัดตัวกันในด่านตีนอ้อยเราได้วินอาโจตาโอ้ยเขาเทียมเรามีกันในโซนไล่เขาชวนกระตาในถกนักสืบตัวก็อีเจ้าเทียกระตานนวมเพลย์เนมอิตาพวกนี้ก็ดูเราวางลมก็เกิดสันเจติตาอันนี้มั้งตีนอเล็กซ์ส่วนจุดเดียววางอินเกิดสันจุดเทโดนั้นนี่โอ้ตีนไงตัวกะที่เห็นมินอ้อยนังเง่ตัวไหนเห็นเรื่องตะไคร้ถอดง่ายตัวต้นหรอวะกันดูทุกสามอังกันโดนเทโดต้นนั่นสินนะติตาบริษัทเจ้าก็เซโลเนียยี่ห้อเสียงในที่กันง่ายไปมัวกระตานักเล่นตะไคร้ถอดก็ถูกหรอวะตัวไหนจนหาดำตะเข็นกันเบะเทโดต้นนะจวนเพื่อกันจนทักไหลเทโดล้อมเนี่ยหันเทียอเล็กซ์บอกอบวยเดต้าบริษัทวางเง่อาศัยที่อดีตตักโซกังโอ้ตีนังไงตัวจุดตากะที่เห็นบริษัทละมันเดี๋ยวเนี่ยโอ้ตัวน่าชวนเองอังดินมุ่งหน้าปดิ้งละอีบุหลากรมตัดตัวโดนเข้าไงยิงบุตรทะเลยังอติยาอเล็กซ์จูอลุงเลนนั่นเนี่ยในซุ่มโจตลอดวะอากดจูวัวนะกะที่ชวนอดีวังเงินที่ละกัลโดนยังไงนั่นนี่เส้นไปอะมินดูตัวเราเว้ยหมอกติดมานาตีนกะที่ชวนสวยสมจัดจุดอเล็กซ์ชวนเองเราวินเตียงบริษัทเลี้ยงก็เปลี่ยนสิโอ้ตีนอัฟฟอนจูพระไอ้ยังไงเราก็ใส่ตัวข้าบริษัทวางอะไรเราบริษัทก็ดูเราปฏิยาปฏิยาติดตากับชวนอเล็กซ์ชวนอาวิ่งเห็ดเละแต่เดียวว่าปอนอันชวนละมาชวนในเฉพาะที่เราก็ละอเล็กซ์ตามตัวก็จะตามบริษัทกันเขานะเจ้ามาส่งไปเวทเงี้ยอันเราตียาอัตราล้อม transfer กันติดเทียมปฏิยาเทียตีนอ่าน transfer กระล้มรู้ตัวแกอีปุยน่าฟังเห็นไม่ต้องตะกินนวมตักอันไหนเงี้ยอย่างนั้นตียจุดตาไม่กินนักเลี้ยววินตัวหน้าข้านโดนให้สมดุลกันด้วยขัดแย้งสิ่งเวทกันตรงไงทีนั้นก่อนพวงตะดุมไหมมีแต่ชวนมากันตีตัวเราจะแต่จะมีทีเวลเต้นถอดล้างปุยไล่ตัวเรากันด้วยขัดแย้งสิ่งเวทจุดตั้มมาเนี่ยมีแต่ชวนถึงเห็นอย่างโอ้ทีนั้นหอยกลัวละเห็นนู่นเห็นหนังมาตัวนี้ข้าในโม่กันก็ล้มเวอินำบอกแต่ไม่รู้เปล่าเที่ยวจูตั้งอาจจะโปะเบียกตัวนั้นเจ้าผมตากินอาทิยาอเล็กเซียนง่ายเดี๋ยวเว้ยจูชวนกันหนึ่งหมดแล้วเที่ยงเราก็ล้อมเฮอาทิยามีแต่ชวนมากันเตียนเอ็นห่วยไหมจุดตาเกที่เกาตัวงเลยอาทิยาอังกันหูชวนเกที่ชวนอีปุยสนิทรงเดี๋ยวถอยตัวนี้เต็มอาทิยาโอ้ปุยซาปุยหมดแล้วเอ็งดินหุ่นอาปดิ้งละอีกอย่างก็อมังใครติเสียบริษัทที่เขียมนับบุญเนี่ยจู่ฟังเงินจู่มีแล้วก็ฟิล์มโลจู่กระดูกโซกลอมอาบังเราให้กลอมให้ทิ้งปุยดอกกันสนตัวเตะอะไรแต่ยังการดินดาอาหารเตียจู่ตากะทิเช่นมิ้งกัลสันไม่เตะตีนันนำสันตาโอ้เอ็งไงดิกโลอมาอาหารเตียอเล็กซ์มีกระเทยตัวดิกตักกันอีฮีเอ็งมาฮีจะขึ้นเทียมเหล่าตีนมุ่งต้นขึ้นเลยกะอากัลสันแต่เงี้ยอเล็กซ์จวนโอ้ก็เราวิ่งแหลกมันสิ้นมาเลยมาเสร็จแล้วดังลำเนี้ยเราเนี่ยฮีทีน่ะพ้นเซปะการนี้น่ะดิกตักยันขึ้นตาเสะถึงเงี้ยหมอเอาหมองโอ้ทีน่ะไงตัวเล่นแต่เนี่ยเนี่ยว่ะอาชุนซอมจูเอพิโซดกันติดได้ตอนยา